A tha em em mai a, mihring lam ruahmanna te a takah a chantir thin a. Zanah hian kan crusade zan hnihna, kan zan hnihna atan zana kan puan lawk leh thupui kan dah chhuah sa angin chatuan chanchin tha tih kha zanah kan thupui a ni dawn a ni. Chatuan chanchin tha tawngtaina i lo hmang leh lawk ang u. Kan Lalpa leh kan Pathian min hmangaihtu chungnung ber van a mi. Zainai hian kan dil lawk che angin Lalpa hun tha min siam sak leh a. I chhandamna ropui tak mai chatuan chanchin tha puang chhuak leh thei tura theihna te remchanna te hun tha te min la pek avangin lawmthu kan hrilh a che. He inkhawmah hian Thlarau Thianghlim lo lal ber sela Kan thil tih engkim hi Lalpa i ropuina tan a nih theihna turin i hnenah kan rawn inhlan a. Nangin min dinhliah la, i thuchah ka puan chhuah tur te chu Lalpa i ropuina tura chauh a sawi chhuah a nih theihna turin ka rilru ngaihtuahna zawng zawng te pawh i thlarau thianghlim a min han luah khat leh turin leh ngaithlatu zawng zawng he a hmuna ngaithlatu te, online tang ngaithlatu te ang khat a i thlarau thianghlim a min hliah khuh a mal min sawm theuh turin Isua Krista hming kan dil e. Amen. Chatuan chanchin tha Pathian lehkha thu i lo chhiar ang u. Thupuan bung 14 chang ruk vantirhkoh pakhatna thuchah zainah chuan kan zir tan dawn a nih chu. Thupuan bung 14 chang rukah tin lei a awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, Tawng tinreng te, mi tinreng te hnen tlangau pui tura chatuana chanchin tha nei vantirhkoh dang vanlai zawla thlawk ka hmu a tiin a thu thianghlim kan chhiar kan zat a, Lalpan tharin malsawm rawh se. Amen. Chatuan chanchin tha nizana kan sawi tawh ang khan he vantirhkoh pathum thu chah tun tuma kan zir tur hi chanchin tha a ni tih kha nizana thahnem ngai takin kan sawi tawh kha a ni. Zainah he thu bik chatuan chanchin tha hi kan en ho ang. Tuna thlalak kan hmuh hi Sweden rama nupa tuak an ni a, an nu hming Lena Paulsson an tih hian an inneih 1995 kum khan inneih zungbun amah ngeiin a duhthusamin dawrah a siam tir a, rangkachak zungbun a ni a, chutah chuan diamond lian vak lo a te pasarih a zungbunah chuan a phum a ni. Nikhat chu eirawng a bawl laiin kitchen counter-ah a zungbun chu a phelh a. A zawng hmu zo ta lo a ni. An chhung buaiin an buai ta theih tawpin an choka zawng zawng an hai a, an hmu zo lo. Tichuan a hnu rei vak lo ah an kitchen an choka an siam tha a, chumi tumah pawh chuan hmuh in beiseiin a chhuat zawng zawng pawh kha an hawk vek a ni, an thing phah zawng zawng te an hmu chuang lo va, tichuan a beidawng ta a ni, engtikah mah ka hmu tawh dawn lo a nih hi tiin. Tichuan nikhat chu kum 16 a liam hnuah a huanah hna thawk a, a carrot phun ho kha a va pawt a ni. Mak em em mai chu carrot a va pawh khan carrot pakhat ah khan a inneih zungbun chu a lo tang vang vang mai chu lei hnuaiah chuan. Mak an ti em em a, engtia khatia lei hnuai a inneih zungbun awm ta daih chu nge ni ang tih kha rin thu in an zel din ta a ni thei an rin chu. Engemaw ti tiin a eirawng bawl lai khan a thlai hnah paih tur te zingah khan zungbun kha a lo tel ve palh ang a, tichuan thlai chinna atan lei tha atan chung an Choka eirawngbawlna an bawlhhlawh paih kha lei tha tan an dah a ni. Chutah chuan zungbun kha lo tel zel ang a, tikhan carrot chinna hmunah khan a thleng ta ni ang. Tikhan i tan a ni thei ngei pawn a rinawm a. Tichuan carrot pakhat khan khatah khan lo invitin a lo than len zel takah chuan zungbun kha tawh takin a lo awm ta a nih chu. An hmuh chu a lawm lutuk kha a rak ta vak mai a ni. Inchhunga fanu awm phei chuan A nu in hliam ta maw tiin a rawn tlan chhuak a, a ni a lawmna vang kha a lo ni a. A inneih a tih bo hnu, a zungbun tih bo atang kum 16 na 2011 kum October thla khan a zungbun chu theihtawp chhuah an zawn an beidawn hnuah an hmu chhuak leh ta an ti a ni. Chu a zungbun chu kan sawi tak ang khan amah ngeina duhthusama a siam a nih avang khan a ui em em mai a ni. Unau duh tak deuh zainah hian engkim ti thei Pathianin a anpuia a duhthusama a siam mihringte Sual bawlhhlawh kara pil bo tawh min rawn zawn chhuah leh dan chanchin ngaihnawm tak mai Pathian lehkha thu tlawh chhanin kan zir ho leh dawn a ni. Kan thupui kha kan hria a, chatuan chanchin tha tih kha a ni a. Zawhna in bul tan leh taila chatuan chanchin tha chu eng nge ni? Tunlaiah hian chanchin tha hriat tur hi a tlem ta hle mai tiraw u. Tukinah khan BBC News ka ngaithla a, news a kan hriat chu heu ka ti a. Congress House Speaker Nancy Pelosi Taiwan-ah zin a tum tih kha a ni a. China-in Taiwan-ah Nancy a zin a nih chuan US kap turin kan inpeih reng ang tih kha a ni ta a nih chu. Tunah hian Ukraine leh Russia and Ukraine a runa an inbei mek a. Chutiang chuan China pawhin Taiwan hi lak a tum mek a, America sorkarin China in Taiwan a beih chuan kan chhan ang tih kha an intiam tawh a ni. A chhan chu he inbeihna hi Communist leh Democracy inbeihna a ni ber a. Europe-ah Democracy ram lo zau zel hi Putin a duh lo a, chutiang tho chuan China pawhin Communist ram zauh zel a duh a, Taiwan Democracy ram zalen tak mai hi Democracy an nihna an hlauh tur hi America in a phal lo a ni. Communist ram lo zau zel tur hi chuvangin China in a run cheu nih chuan kan chhan dawn cheu ni tih kha a tiam tawh a. Enge kan an zel dawn kan hre lo. China leh America inkara indona chhuak lo tih pawh sawi theih loh a ni chu unau teh u. Chutiang chuan Philippines ah pawh lir nasa takin an nghing a. Tunah khan vawiin chanchin chawhnu chanchinah pawh khan Lirnghingna tak a nghin hnuah a aia te zawk, a aia ziaawm deuh lirnghing engemaw zatin a la rawn chhunzawm zel an ti a ni. Chanchin tha hriat tur hi khawvelah hian a van tlem ta em tirh u. Chanchin tha lo hlir mai kan hre ta a. Chutianga khawvel hi chanchin tha loin a tuam mek lai hian van tirh pathum thuchah kan zir mek. Khawvel hun nung ber a chekte tana Pathianin a a bik a min pek hi chanchin tha a lo nih hi kan van ni hlawh em? Pathian hming fakin awm rawh se. He chanchin tha lawm awm tak mai hi he hun tawi te chawlhkar hnih chhung hian zir chhunzawm zel kan tum dawn a ni. Tawngtai nan kan inhlan zel anga ka tan pawh min tawngtai pui zel turin lai hmuna lo kal te online a inkhawmna lo tel u leh nau zawng zawng te pawh kan ngen nawn leh duh cheu a ni. He chanchin tha hi khawiah nge kan hmuh thei kan tih chuan Calvary Cross ah kan hmu a ni. Chanchin tha chu Calvary Cross ah kan hmu. Hetiang hian tirhkoh in min lo hrilh. Korinth thawnkhat bung 15 chang khat chang thum atangin chang nga thleng i lo chhiar ang u. Unaute u chanchin tha ka hrilh cheu kha ka hriat tir leh ang che u. Chanchin tha ka hrilh che u kha ka hriat tir leh ang che u. A hmasa berin ka hmuh ve bawk chu ka hrilh chhawn che u kha. Khatia Krista chu Pathian leh ka thu ang zela kan sualte vanga a thih a, an phum a, Pathian leh ka thu ang zela ni thum nia kaihthawh awm a, Kifa hnena inlar te kha chumi hnuah chuan 12 te hnenah a inlar leh a, a thu Lalpan malsawm nawn rawh se. Unau duh tak teh u, tunah khan chanchin tha ka hmuh ka hrilh dawn cheu ni tiin tirhkoh chuan a bul a tan a. Chu chanchin tha amah ngeiin a hmuh a hrilh a chu enge ni ta? Isua a thi a, an phum a, a lo tho leh a ti a nih chu. Unau teh u, kan tan chanchin tha chu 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 ni. Krista thihna leh a thawh lehna hi Tirhkoh chuan chanchin tha a ti a ni. Chanchin tha kan tih hian Isua Krista thihna chauh a ni lo va, a thawh lehna pawh hi a tel a ni. Krista hi kan tan a thi a, tho leh ta lo se, kan tan a thin awmzia nei lo anga, mithi thawh lehna kan beisei thei lo anga, van kan beisei thei bawk lo ang. Chuvangin chanchin tha kan tihah hian Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna hi a tel vek a ni. Chu chu Pathian lehkha thu ina chanchin tha a tih chu a lo ni e. He chanchin tha hian enge Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna zarah hamthatna kan lo chan le? Kan sualte vangin. Kan aiawin Krista a thi a, thla tubulte bawhchhiatna avanga thih hmabak chatuan boralna hmabak kan nihna ata Isua'n min tlan a. Thla tubulte bawhchhiatna avangin thi tur kan awm tawh lo. Pathian hming fakin awm rawh se. Chatuan nunna min lo pe ta a nih chu. Thihna hnehin ropui takin Lalpa a lo tho leh a. Chumi zarah chuan amah ringtu zawng zawng ten Tun ah ngei hian Krista la leh chhandamtu a kan pawm darkar ah ngei chatuan nunna kan lo nei ta a ni. Isua hming fakin awm rawh se. Chu aia chanchin tha chu enge awm leh tawh chuang ang tirh unau teh u. Isua ropui takin thihna hnehin a lo tho leh a nih kha. Chu mi zarah chuan beiseina kan lo nei thei ta a ni. Ka ngaihtuah thin. Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna kan tana a inhlanna zarah chatuan nun kan chang ve ta mai hi. Chatuan nun Isua ringtu zawng zawng te chu Lalpa'n tunah hian chatuan nun min pe vek tawh a, a famkim erawh chu erawh chuan kan la chang rih lo va. Lal Isua Krista lo kal hunah a nih dan tur ang takin chatuan nunna chu kan chang famkim dawn a ni. Isua nei tawh zawng zawng chu chatuan nunna an nei tawh min tih avangin Johana bung 11 ah khan chang 25 tih rukah kei hi thawh lehna leh nunna ka ni. Kei miring chu thi mahse a nung reng ang a ti ta a. Lal Isua Krista chatuan nunna chang tawh reng reng te tan thihna a awm thei tawh lo nih chu a van lawm em em ti rawh u. He kan taksa thihna hi chu muhil tiin Bible-in min kohsak a, Isua lo kal leh hunah kan thlang harh mai ang a, tui taka muhilin Isua lo kal kan thih hma thlahna kan luh hma nun Lalpan min pek leh Isua lo kal huna kan thawh leh huna kan nun kha a inzawm chat mai dawn a nih chu. Tui takin kan muhil, zan khat kan muhil kha ni mai a ni dawn a ni, Pathian thuin min hrilh danin. Chuvang chuan chatuan nunna Lal Isua Krista zarah kan lo chang ve mai hi a hlu em em mai a. Biakina testimony ka sawi tawh kha in hria ang a, tum khat chu chanchin tha zawna ziak bung thum chang 16 thu Pathianin khawvel a hmangaih em em tih chanchin lawmawm tak mai hi he thu hi zawi te ka thinlungah lo thleng dawn a nih chu. Kha Bible changa tawngkam dang zawng zawng kha chu dah tha ila, chatuan tih hawrawp kha, chatuan tih tawngkam Lal Isua thusawi kha ka thinlungah hian a rawn chiang em em mai a, chatuan hlut tur zia chu aw tih kha Thlarau Thianghlimin mit varna min rawn pe a ni. Ka hlimin ka lawm em em mai a, Pathian kianga chatuana Kan han nung ve mai tur ka ngaihtuah khan a hlu ka ti lutuk a, lawmawm ka ti lutuk a, hlimna leh lawmna in ka khat a ni. Thupuan bung 22 chang liah pawh khan chhandam fa zawng zawng te chuan Pathian hmel an hmu dawn a ti. Unau duh tak teh u, Bible character kan tih ho, Bible chhunga mi thianghlim kal hmasa ho te hi hmuh an van chak awm em teh u, thlah tu bul Abrahama te, Isaka te, Jakoba te, Mosia hruaitu ropui Mosia te hmuh an van chak awm em. An chanchina a dum kai ve reng reng lo Daniela te, Josepha te hmuh an van chak awm em teh u. Chu ai zawng a hmuh chak awm chu min tlantu Isua hi ni dawn lo mi? A hnen kan thlen hunah chuan chhandam fa zawng zawng ten a hmel kan hmu dawn a ni. Bible ka chhiar hian aw Isua chawkil puitu te, Isua bula zan riak thin te an van ni hlawh em ka ti. Chanchin tha zawhna ziak bung li ah Samari hmeichhia Sukar khua mi in Isua tui tui chhun chhuah a hmuh khan an khua va tlan lut a, ka hmuh hi Messia ni thei ngem tiin an khaw mi te rawn hruai ve. Isua thusawi ngaithla an ngaithla kham lo va, kan khua khawngaih takin lo lut la rawn riak rawh tiin Isua an sawm a. Sawmtu hnar ngai lo chhandamtu chuan zan hnih Sukar khua a riak ta a nih chu sawmna avangin maw? Ka ngaihtuah aw, Sukar khua mi deuh in van ni hlawh em ka ti. Lazara chhungkua te ka ngaihtuah thin. Mari te, Marthi ten a eirawng an bawl sak a, Isua ei tur ten buatsaih sak thin a. Lal Isua Krista bula khawsa thin te kha an van ni hlawh em. An awhawm a ni. Mahse, Lalpa Isua'n Thoma hnenah, Thoma nang chuan min hmu a i ring a. Min hmu lo a, min ring te hian eng a thawl a ni, Isua'n a lo ti leh zel kan van ni hlawh ve tirh u. Lal Isua Krista i kan tisa mit hian hmu lo mahsela, kan rinna mit, kan thlarau mitin kan hmu ve ni lawm ni? Nakinah chuan rinna mit, thlarau mit mai ni lovin a hnen kan thlen hunah chuan a takin kan rinna mit piah lamah kan tisa mit ngei pawh hian Lalpa chu a la hmu dawn a nih chu. Chung zawng zawng chu unaute u, chhandamtu inhlanna, a thihna leh a thawh lehna a zara kan chan tur a nia. Chu aia beisei tur enge kan nei ang? Chu aia kan tan chanchin tha dang enge lei leh vanah awm tawh chuang tirh u? Chumi chan chuan enge kan thlan tur awm leh lei leh vanah hian Lalpa lo chu tirh u. Heng lemziaktu tena an suangtuahna an ziak te ka en hian tum kau kengin Pathian beram no faka an zai tur te mitthlain ka suang tawh a, heng zingah hian kan tel ve dawn lawm mi? Pathian thuin a sawi tiro kan tel ve dawn lawm ni? Chanchin tha chu hei hi ni, Krista thihna in sualin thiam loh min chantirna ta min tlan a, sual thil tih theihna Thihna hnehin a lo thawh leh avangin sual hnehna Lal Isua'n min pe a ni. Isua hming fakin awm rawh se. Sual hnehna hi Krista lovin kan nei thei lo. Krista chu sualin hneh ve lo. Engvang nge? Sual engmah a neih ve lo vangin. Eng sual mah a tih ve lo vangin sualin a hneh ve lo a. Sual thil tih theihna chung nung ber chu thihna hi a ni a. Mahse Lalpa Isua chu sual pakhat mah nei ve lo a nih avangin sual thil tih theihna chak ber thihna in a chelh hlen zo lo a, ropui takin a lo tho leh a ni. Chu mi zarah chuan nang leh kei pawhin sual neh theihna kan lo nei ve thei ta, Pathian min fakin awm rawh se. A van ropui em ti rawh u. Tiang hian he chanchin tha kal zelah Lal Isua Krista a lo thawh leh khan ka lo kal leh dawn tih kha a tiam a. Krista inhlanna avanga hamthatna kan chan tur chanchin lawmawm tak mai, chanchin tha kan lo dawn theihna chhan chu Krista inhlanna zar a ni a. Pathian thu hetiang hian kan hmu, Rom bunga chang riat chang kua i lo chhiar ang u. Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misualte kan la nih laia Krista kan aia a thih vang khan. Helai ziak ka chhiar hian ka thinlung a khawih em em thin a, misualte kan la nih laia Krista kan aia a thih avang khan. Lal Isua Krista kan aiawh a thihna hi mihring ten kan dil chhuah a ni lova, kan beiseina Pathian kan thlen vang pawh a ni lova, Pathian min hmangaih avangin misual kan nih lai khan kan tan Krista a lo inhlan daih tawh a ni. Chumi zarah chuan changkua te hian a sawi a, chuti chuan a thisen a thiam chantir a, kan awm tawh hnu hian amah avangin Pathian thinurna lak ata chu chhandamin kan awm ngei ang. Krista thihna zarah a thisen a thiam chantirin kan lo awm ta a ni. Chanchin tha a ni lawm ni unaute u, thiam kan chang ta mai. Chang sawm pakhatah ti hian a sawi zawm a, Chuti chauh pawh a ni lova, inremna tuna min hmuhtirtu kan Lalpa Isua Krista vang chuan Pathianah kan lawm bawk a ni. Pathian leh mihring lo inthen tawh kha Krista inhlanna zarah kan lo inrem leh ta, lei leh van chu. Chumi avang chuan tirhkoh chuan Pathianah kan lawm a ni, a ti. Unau duh tak te u, Lal Isua Krista inhlanna, a thihna leh thawhlehna zarah Pathian hma thiam chang ka lo ni mai te, Pathian nen ka lo inrem leh mai te hi kan lawm ve lo mi? Tirhkoh chuan chu mi avang chuan Pathianah kan lawm em em a ni a lo ti hi. A van lawmawm em, a van lawmawm em hei hi. Krista thihna, a thawhlehna zarah Pathian hma mi thiam chang ka lo ni mai. Chatuan nunna kan lo nei ta mai. Pathian nen kan lo inrem leh ta mai hi a van lawmawm em. Pathian hian lawm thu awm rawh se. Tuna kan an sawi tak chanchin tha kha thupuan bung sawm pali chang ruk zan kan chang in nghahna khan engtinge sawi chanchin tha pangngai angin nge sawi engtinge sawi kha eng tawngkam e hman chatuana chanchin tha A ti kher a ni. He chanchin lawmawm lutuk chanchin tha Lal Isu Krista min chhandamna a inhlanna zara chatuan nunna kan lo chang ta mai hi Bible chuan vantirawh thuchah chuan chatuana chanchin tha a lo ti a nih chu. Chanchin tha kan lo hre ta. Chatuana chanchin tha a nih dan en chhunzawm leh ila. Chatuan a nih dan chu a mawl mang thei ang berin sawi tum ta ila. Chatuan nunna kan chan leh theihna tur kawng hi tlukna lo awm hma daih a, ruahman lawk tawh a lo ni tih hi Bible in min hrilh a. Zirtutu thenkhat ten Israel fa ten dan sawm an zawm theih loh vangin Isua a rawn thi a ni an ti thin. Chu chu Bible ah kan hmu lova, Pathian thu min zirtir dan pawh a ni lo. Lal Isua Krista thihna avanga chatuan nuna kan lo chan leh theihna tur kawng chhandamna kawng hi thla dubul ten thil an lo tihsual an tluk avanga Pathian ina rawn ruahman chawp a ni lo tih kha Pathian thu ah kan hmu a. Kan chang thlan chairman min chhiar chhuah sak kha i lo en teng u. Tita bungkhat chang hniah chu chatuan nunna chu Pathian dawt sawi thei lo chuan khawvel awm hma in a tiam a. Hallelujah! Unau duh tak teh u, he thu hi a thuk lutuk a ni. A ril em mai ni. Ka ngaihtuah a, Aw Pathian hian min chhandam hi lo van tum teh reng em. Kema kan zir ho ang khan mihring te hian chhandam nih kan chak aia nasa zawk hian kan Pathian hian min chhandam hi a lo duh zawk a ni. Amen. A van lawmawm em tiraw Pathian hmangaihna hi. Adama leh Evi te sual an lo tluk avangin chhandamna kawng Lalpan a rawn dap a, a rawn ngaihtuah engtinge chhandam an nih thei ang tiin kawng a rawn dap hnuhnawh a ni lova. Khawvel siam hma daih tawhin mihring a siamtu ruahmanna a neih atang tawh khan duhthlanna zalenna famkim a pe dawn a, sual an thlang thei tih pawh a hmu lawk vek tawh a. Mahse sual an lo thlang palh a nih chuan Chatuana nun theih dan tur kawng chhandamna ka buatsaih ang tiin Lalpa in engkim a lo ruahman sa vek tawh tih an hriat hi a van lawmawm em. Chuvang chuan a ni, thupuanah hian he chanchin tha Krista zara chatuan nuna kan chan tura hi chhandamna kan chan a hi. He chanchin tha lawmawm tak hi chatuan chanchin tha a lo tih kher ni. Hemi an pui tirhkoh Petera pawn min lo hrilh ve bawk a lehkha thawn pakhatna bungkhat chang sawpria sawm pakua khan in thlahtute pek chhawn in awm dan engkhawn ni lawi lo laka ta chu thil chhe thei tangka leh rangka changa tlan in ni lova Beram no hmel hem loh leh bawlhhlawh kai lo Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. Tangka leh rangka chaka tlan kan ni lo Krista thisen hlu a tlan kan ni kan hlu lutuk. A sawi sawm zel a, ani chu leilung pian hmain rual lawkin a awm ngei mai a ti. Lal Isu Krista kan tan chhandamna min buatsaih sak tur Krista hmanga chhandam min buatsak sak min buatsaih sak tur a hi leilung pian hmaa ruat lawk a lo ni daih tawh tih Petera pawn min lo hrilh a ni unau te u. Kan Pathian hian chhandamna kawng kan tan min buatsaih sak hi a van ril em. Tih luihna hmangin Pathianin mihringte dawr ngai lo va, hmangaihna hmang chauhin min dawr a. Thil sual ti thei miah lo, duhthlang thei miah loin Pathianin mihring hi min siam thei a. Khawl control angin, robot control angin kan thluak te pawh a duh duhin min control thei a duh chuan, mahse chutia a control chawpa amah kan bia a nih chuan hmangaihna a nih tawh dawn lo vangin Pathian tan hlutna a awm lo. Chuvangin mihring a siam te chu duhthlang theiin, Duhthlanna zalenna neiin Lalpan min siam a, sual kan lo thlang palh a nih pawhin chhandamna kan tan min buatsaih sak turin Lalpa in leilung pian hmain Krista ah nang leh kei chu min lo thlang diam tawh a nih chu Pathian hming fakin awm rawh se. Hei hi ni chatuan chanchin tha chu unau te u. Hetiang hian chatuan nghahfak phek sawm phek sawm pangana kan hmu a, mihringte tlan nana Pathian thil ruahman hi Adama tluk hnua ngaihtuah chhuah chawp tak mai a ni lo. Thuruk chatuan ata inthup thin a ni zawk Rom bung 60 chang 25 ah. Chatuan atanga Pathian lal thut phah nghah chhan lo ni fo. Nunna kaihhruaina dan bulpui hi zawi zawia a hun te rawn inpharh zel a ni tiin min lo hrilh a ni. Adama tluk avanga rawn ruahman chawp a ni lo. Chatuana Pathian ruahmanna lo awm diam tawh a nih chu unaute u. A van hlu em, a van hlu em. Chu ruahman lawk a lo awm tawh chu thla bul te an lo tluk khan Pathianin in ei chuan in ei ni la laiin in thiang tih thu a lo tiam. Pathian thu tiam chu sut theih a ni tawh lo. An thih ngei a ngai. Nimahsela, an thih a phal bawk si lo. Unaute u Adama leh Evi te dinhmun kha va ngaihtuah ta ila, sual an la hre ngai lo a. A hmuh pawh an la hmu ngai lo a, tiro. An thil tih sual avanga a rah, sual rah pawina lo thleng tur pawh an la hmu thiam lo. Kha tiang ang Pathian ngaih chuan chhia leh tha hre lo naupang ang mai an ni dawn a. An thil tih sual avang khan Lalpan ti boral nghal ta mai sela. A hrilhai thlak dawn lutuk an tan khan maw? Chuan Lalpain a thutiam tawh ang khan chhandamna a ruahman saka chu thlahtu bulte hnenah a rawn puang ta. Genesis bung thum chang 15 kan hmu a, hei hi Bible pumpuia Isua rawn thih tur Pathian thutiam ziaka kan hmuhna hmasa ber a ni. Genesis bung thum chang 15 i chhiar ang. Nang leh hmeichhia hi ka indo tir ang cheu a, i thlah te leh a thlah te pawh ka la indo tir bawk ang. Chumi chuan i lu a la ti thitling ang a, nangin a ke artui i la ti thitling ang tiin hmeichhia Evi atanga rawn piang tur Isua leh Setana chu an la indo dawn. Setana chuan hmeichhe thla Isua chu chatuan thihna tling loin a ke artuiah a hliam ang a, hmeichhe thla Isua erawh chuan Setana chu a lu ah a la ti boral dawn a ni tih kha thla dubulte hnenah Pathianin a rawn puang ta a nih chu. Chatuan a leilung pian hma Lalpan ruahmanna leh chhandamna a lo ruahman vek tawh a kha thla dubulte an tihsual ni khan Lalpa in Lal Isua Krista zarah hmeichhe thla atanga rawn piang tur Isua Krista zarah chatuan nun an nei thei leh dawn a ni tih kha Lalpan a rawn puang ta a nih chu maw? A van lawmawm dawn em Evi leh Adamte nupa tan khan. Chuvang chuan hemi ni la la hian Lalpa in Adama chu ama kut zal ngeiin Beram a talh tir ta a. Beram sual a nei miah lo. Ama kut zala a han ti hlum chu thisen an la hmu ngai si lo. Thisen chhuak an hmuh khan thla tubul te leh zawl neih te ah khan Adama rilru chu na em em, pawi a ti em em mai ni a ti. Sual pawizia an lo hre ta. Rinna in hemi ni atang hian Pathian Beram no a taka Kalvari tlang rawn thli rawn thi tur an tan chatuan nun an chan theihna tura Krista rawn thi tura kha Pathian Beram no a taka rawn thi tura kha rinna in hemi ni atang hian an lo thlir tan ta a ni. An fapa a lo pian pawh khan Messia lo piang tur, chhandamtu lo piang tur emaw tiin an lo beisei hial a ni a ti thlahtu bulah khan kan hmuh a nih chu. He thlahtu bul ten an sual nia beram chhandam an nih theihna tur an thih chatuan a boral mai tur an nihna ta an aiawh Krista rawn thi tur entir nan beram tal a lo awm a kha. Thupuan bung 18, bung 13 chang riah chuan leilung pian tir a tal tawh beram no tiin kha minia i thi beram no a kha Isua a ni tiin thupuan in min rawn hrilh ta a nih chu. Chuvangin he chatuana chanchin tha lawmawm tak mai hi Lalpa in Adama atang khan Krista rawn thih tur chu inthawina hmangin entirna hmangin Lalpa in inthawina a lo buatsaih tir zel a. Israel te hun a lo thlen khan Mosia hmangin biakbuk a sak tir a. Chutah chuan puithiam te ruatin felfai takin inthawina kha an buatsaih ta a ni. Thil tihsualtu chuan a thil tihsual avanga thi ngei tur a nihna ta a nun theih nan inthawina a buatsaih lo tul ta. Chu chu Pathian thu ang zelin Pathian dan bawhchhetu apiang chuan inthawina ran kaiin biakbuk an va pan ta a. Chutiang chuan biakbuk an va thlen chuan biakbuk hmaah, puithiam hmaah. a sualte puangin inthawina ran lu chungah chuan kut nghatin a sual a puang ta a. Chumi hnuah chuan a sual a puan hnuah ama kut ngeiin inthawina ran chu a han tihlum ta a ni. Chu inthawina ran thisen chu puithiam ten lo dawhin biakinn chhungah, biakbung chhungah lohpuiin Pathian hnenah an va hlan ta a, thisen chu biakinn chhungah an va theh ta. Misual chu thiam chang a lo ni ta mai unaute u, chhandamna hi kan rin duh phawt chuan tluangtlam em em mai a ni. Chhandam kan nih theih dan hi Pathianin harsa takin min buatsawi sak lo. Awlsam tak a ringte tan chuan tluang tlawngtlang tea kan neih mai theih turin Lalpan min lo buatsaih sak a ni chhandamna kawng hi. A va lawmawm em ti rawh u. Thuthlung lui hun lai chuan chutiang chuan chhandam an lo ni mai. Zawlei Saia te, hruaitu ropui Mosia ten Krista an lo thlir vek. Hebrai buk 11 sang 24 ah khan Mosia chu lo puitlin khan Faro fanu a fapa vua duh lo a, reilo te tan sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nen a tih duh dah tur a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote aiin sum ropui zawk a ruat a, lawmman pek tur chu thlir thin avangin lo ti daih tawh. Lal Isua Krista rinna mitin lo thlir daih tawh a, Krista an ring a ni, an aiawhin Krista la rawn thi dawn a ni tih an rinna kha inthawina, ran hmanga inthawina in an lo lantir thin a. Chu chu Pathianin Krista thisen aiawha inthawina ran thisen chu a lo pawmsak a, chutiang chuan ngaihdam an ni thin a ni. Thil sual dan bawhchhia misual biakbuk a thiam loh changa lo kal a chu inthawina buatsaih zawh a ni a, a aiawha beram no a lo thih tak hnuah chuan thiam changin a haw ta mai leh chu. Hallelujah! Chutiang chiah chuan unau duh tak, nang leh kei pawh tunah hian Lal Isua Krista chu ka lal leh chhandamtu a ka pawm a nih chuan ka pawm rual rual khan ka sual zawng zawng ngaihdam ni nghalin Pathian hma thiam chang ka lo ni leh ta mai a ni. Chu chu a ni chatuan chanchin tha chu unaute u. Hei hi kan hriat chuan tunge lawm lo thei ang? Tunge lawm lo thei ang? Beram thah chungchanga kan zir tawh ang khan sualna nei miah lo Berama kha inthawina rana kha misualin ama kut ngei a han tihhlum khan zirlai zirtir mihring te min duh chu Krista tihlumtu hi keimah ngei hi ka ni. Misuala ngei khan Krista tihlum a ni. Ka sual vangin, keima sualna avangin Krista a thi a ni tih kha min hriattir vek a duh a ni. Chutianga misualin Beram no pawisawi miah lo a han tihhlum chuan a lo inngaihtuah harh ta. A hma lawka a duat em em, a Beram no duat tak mai a kha. A sualna avangin pawisawi si lo thi ta reng mai. Kha Beram no pawisawi lo thi zawi reng mai a hmuh khan misual thil tisual a chu a thinlung a lo na ta a. Sual a nei miah lo Beram no na thih phah a ni tih atang khan sual pawizia lo hriahin inchhirna Thlarau Thianghlim kaihhruaina in sual sim duhna lo neiin Pathian hnenah lo kir a Lalpan sim theihna a lo pe ta thin a ni. Chu chiah chu vawinia chhandam kan nih dan a la ni reng mai unau teh u. Lal Isua Krista a thi a ni tih kan han hriat hian, sual a nei miah lo Pathian Fapa a thi a ni tih kan han hriat hian, engvang nge lo thih tak? Ka bawhchhiatna vang a ni tih kan hriat khan, Aw Pathian beram no, Lal Isua Krista, universe pumpui siamtu Pathian chu keimah vangin a thi ni maw? Keimah mi pakhat vang hian Krista a lo thi a ni maw? Tih kan han hriat thiam khan unaute u, Thlarau Thianghlim zarah sual pawizia kan lo hrethiam ve ta. Chu chuan sual sim duhna min rawn neih tir ta. Krista ke bulah kan han tluk luh rawi chuan ani in min lo pawm ang a, sual hneh theihna, sim theihna, chakna min lo pe zui ta thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Hei hi a ni unaute u, chanchin tha lawmawm tak mai chu. He kan tana Krista'n thihna kawng a zawh hi a tan pawh a awl bik lo. Thil lungngaihthlak lutuk a ni. Chung chu Pathian thu a tlem en chhunzawm ila, Mathai bung 26 chang 34 khan Gethsemane huan a tawngtai ta. Mantira awm dawn zanah khan, Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se. Nimahsela keima thu ni loin nangma thu ni zawk rawh se tiin. Unau deuh tak te u, hei hi i sawi nawn leh ang u. Engvange Krista'n heti tak. mai a thihna a lo hlauh ni. Chanchin tha Luka phei chuan a lungngai lutuk tawngtai kha ka rilru a lungngai em em a thihna khawp hial a ni tiin a tawngtai a. A thlan rawn far chhuak te chu thisen angin a rawn far ta a ni. Krista engtin nge thlanah thisen a lo chhuah theih le? A thisen kawng te a puak keh a nih chu unau te u. A thisen a puak keh lo nih chuan thlanah thisen engtin nge chhuah thei ang? He thihna i aiawh ka aiawh Krista'n thihna pal tlang tur hi maw? A mai mai lo. Kan hriat fiah nawn leh atan ka duh. He tuna mihring ten kan tawrh thin taksa thihna mai hi ni lovin chatuan chatuana Pa nen inthen hlenna tur nakin a Lal Isua Krista lo kal hnu kum sang rorel zawh tawh hnua sual sim lo zawng zawng ten an tawrh tur chatuana boralna tur thihna kha ni thih hnihna tih Bible in a sawi kha ni Kristan a hmachhawn mek. Kristan a thih a paltlang thihna kha Thih hnihna a nih loh chuan thih hnihna lak atangin min chhandamtu ni thei lovang. Krista'n min chhandam nei unaute u, he kan taksa thihna satliah mai hi ni lo. Nakina chatuan chatuana thihna tur lak atang kha lawm Krista'n min chhanchhuah ni. Kha chatuana boralna tur thihna kha ni Krista'n Gethsemane huana a hmachhawn a lungngaih em em kha. Chatuan nghahfa kha kan hmuh ang khan A thil tawrh hi a rapthlak em avangin Pa Pathian nen chatuan hi a inthen hlen mai. Krista'n a hlau ve a ni. Ka tho leh dawn a ni tih vawi thum lai mai lo sawi mah se, khawvel sual zawng zawng phur a, thih nan hmachhawn tak tak kha chuan thlan piah kha Krista'n a ngaihtuah pha tawh bik lo. He thihna paltlang turah hian a Pathianna Krista'n a hmang thei si lova, a hmang thiang lo i ti zawk ang maw? A mihrinna ngo ngo a tuar chhuak thak tur a nih avangin a Pathianna te chuan thil awlsam tak a ni ang chu tawh u. Mahse mihrinna ngo ngo a tuar chhuak tur a nih avangin sual amah delhtu kha a rit lutuk bawk avangin a thawh leh tur amahna sawi fo pawh kha a hmu pha tawh bik lo a ni. Chumi avang chuan Krista a lungngai em em a, hetiang hian a lo tawngtai ta hial ni. A tawngtai dan kha maw Hebraiin hetiang hian min lo hrilh, Hebrai bu bunga chang sarih chang riatah khan ani chuan a tisaput lai ni ah te khan thihna laka amah chhandam theitu an chhandam theitu hnenah nasa taka au leh mittui tla chungin tawngtaina te leh dilna te hlan a. Gethsemane huana tawngtai kha a tawngtai mai mai lo. Ring takin a au a ni ti. Tawng bulah phei chuan maw Lal Isua Krista tawngtai dan thu helai Hebrai ziaka kan hmuh hi tawng bulah chuan mittui tla chung leh ring taka tawngtai in a tawngkam hman a kha. A tawngtai satliah lo. A tih deng thin avangin ngaihthlakin a awm bawk a, fapa meuh pawh ni mahsela a thil tuarna te chuan thu awi a zir ta a ni. Kan sawi tak ang khan chatuan nghahfak phek zariat 52 nah chuan chhandamtu tan thlan piah lam hmuh hleih theih pawh a ni ta lova. Thlan atanga hnehtu anga a lo thawh leh beiseina lang thei lo bawk nen a inhlanna chu pa in a pawmsak ngei tih hriattirna pawh a dawng lo. Sual hi Pathian tan a huat thlalak nasat em avangin tuna an inthenna hi chatuan atana inthenna a ni ang tih a hlau takzet a ni. Thiam lo chang mihringte tana zahngaihna in a dilsak ni te a kin hnua mihringte chunga lungngaih mang a na lo thleng tur ang chu Krista in a tuar a ni, unaute u. Chuvang chuan Kristan thihna hmachhawn hi, thihna hmachhawn hi a hau tak em em a. Pa nen chatuan in a inthen hlen mai thei tur dinhmun ah khan sual in a del a ni. Chuvang chuan Pathian hnenah, Pa Pathian hnenah vawi thum thlawt a lo tawngtai a. Mahse, duhthlanna chu a kutah i thuak zel ni rawh se tiin Pa hian engkim a hlan a. Mahse, duhthlanna siamtu tur chu amah Krista kha a ni. Nasa taka Pathian hnenah a tawngtai hnuah chuan duhthlanna siamin thu tihtlukna Kristain a siam ta. Heti lai hian Chutiang hlirin vawi thum a lo tawngtai ta tichuan thu tihtlukna chu a siam fel ta a, a chung a lo thleng tur chu eng pawh ni se mihringte chhandam a tum ta a ni. Hallelujah! Isua hming fakin awm rawh se. Chu a thihna avang, a hmachhawn tur a thihna avang chuan Pa Pathian nen chatuan in lo inthen hlen dawn pawh ni se unaute u, a siam mihringte chatuan nun kan lo chan theihna tur a nih dawn phawt chuan ani chu chatuan in lo boral dawn pawh ni se Krista in thi a lo thlang a nih chu. Chu aia chanchin tha enge awm tawh ang? Chatuan chanchin tha i unaute u, a van ropui em ti rawh u. Mi maktaduai tam tak boral mek ten chatuana nunna an neih theih nan thisena baptisma chan chu a pawm ta a ni. A van lawmawm em! Chuvang chuan Hebrai bu 12 chang hnih ah chuan ani chuan a hma hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws a tuar a ni a ti. A hma hlimna awm chu enge? Krista inhlanna avanga amah ring apiang te chatuan nunna lo chang tur chu Krista tan thil hlimawm lutuk a nih chu. Kha mi kha thlirin chu thihna kawng chu Krista'n i tan leh kha tan a lo zawh a ni. Kraws lera awm lai khan mang em emin a au a. Gethsemane huan atanga tawngtai atang tawh khan a tawngtaina Lalpa Pathianin a Pa Pathian a chhang tawh lo angin Krista'n a hria a ni. Pathianin then hlen lang mai khan a tuar a. Pathian chu reh vung vung a, Pa Pathian chu reh vung vung mai sia. Cross lerah mang ang em em mai ka Pathian, ka Pathian enga tinge min kalsan tiin Pa Pathian khan Lal Isua Krista chu kalsan ta daih in Krista'n a tuar a ni. Mahse Pa chuan a ngaithla reng mai si a, Pa in a kalsan kha ni reng reng lo a, amah delhtu sual kha a rih lutuk avangin Pa awmpuina pawh kha Isua'n a hrethiam, a hre thei lo zawk hial a nih chu unaute u. Heng zawng zawng hi i tan leh ka tan Krista'n a lo pal tlang a ni unaute u. A van rapthlak em ti rawh u. Ama duhthlanna ngen Krista chu nun a lo hlan ta. A kin ta ka pa ka nunna i hnenah ka kawl tir a che tiin. A pa Pathian chuan Gethsemane huan atang tawh khan amah chu tlan san in amah nen inthen hlen tur ang hial Krista in lo tuar mah sela a rinna chu pa Pathian chungah chuan a nghat tlat a. A hnuk chah dawn khan A nunna zawng zawng chu Pa hnenah a hlan ta, ka Pa ka nunna i hnenah ka kawl tir a che tiin, ka thlarau ka kawl tir a che tiin, tawngtaiin Krista'n a kin ta tiin, i tan leh ka tan chhandamna chu Kalvari tlangah chuan a lo tling thla ta a ni. Lal Isua Krista hming fakin awm rawh se. A van lawmawm em ti rawh u. Krista chu mualpho takin Kalvari tlangah khai a ni a. Cross hi Rom hun laia misual ber te an hrem dan a ni a. Inhrem dan a zawnga misual hrem dan a zawnga rawng ber leh ralthlak ber a ni. Chu thihna chu Krista in a kal tlang a ni. Kraws i Lal Isua Krista thih ve hma zawng chuan an chhe dawng a ni a, mite nuih zat a ni a. Mahse Krista in a thihna atan a lo hman ve hnuah chuan i tan leh ka tan Krist Kraws chu thil hlu ber lo ni ta a ni tawh. Chu mi avang chuan tirhkoh chuan Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chu mi a zarah chuan khawvel hi khen be, ka tan khen bein a awm a, kei pawh khawvel tan khen bein ka awm a ni. Kei erawh chuan ka Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu tiin Paula chuan a chhuan ber chu Krista Kraws a lo ni ta a nih chu. I tan leh ka tan pawh ni dawn lo mi unau. Calvary Cross chu kan chhuan ber a ni ve dawn lo mi. Pathian beram no. Khawvel siamtu, lei leh van siamtu Pathian Fapa. A sualna pakhat, sualna nei lo, mi thianghlim a chu. I sualna vang leh ka sualna vangin cross ah mualpho taka tih hlum a ni a. Nunna nei reng reng tawh lovin zawi hnuanga cross ler tanga a ruang an lak thlak lai hi thlir ve teh. I thinlung a khawih ve em? He milem hi ka mittui ti tla thintu milem a ni. Suangtuahna mai a ziak ni mahse a tak a ni dawn sia. AD 31 kumah khan Pathian beram no sual nei lo mi thianghlim a chu. Chatuan nun ka lo chan ve theihna turin a nun laksak a ni a. Zawi hnuangin cross leh atangin Arimathai khua Josefa hmalakna in a ruang chu lak thlak a ni. He lem ka en hian ka rilru suang tuah in Calvary tlang a va thlir a. Sual nei lo Pathian beram no chatuan nun ka chan a tur a. Zawi hnuang mai Calvary cross a a thi mai ka ngaihtuah hi ka tap lo thei lo a ni unau te u. Hei hian kan thinlung sak tak ti nem se zan ina. Helai hmun a lo kal zawng zawng te, online khawm zawng zawng te. He Krista in hlanna ropui tak leh ei ngaihtlawmna ropui tak hian kan thinlung sak tak hi han ti tui sela. Kan sual sim theih loh te, sim duhna thinlung min han pe sela. Amah ngeiin Johana bung 12 chang 32 ah khan, Kei lei ata khai kana ka awm chuan mi zawng zawng ka lamah ka hip dawn a ni, a ti a. Krista hian a thil tih theihna te, a chakna te, a ropuina te, mawina te hmangin min hip a tum lo va. Tlawm tak leh mualpho taka Calvary Cross a khai kana awm a thihna hmang khan a ni. A hmangin a hmang a ni nang leh kei chu min hip a tum ni. Hei hian Pathian lamah min hip hnai lo a nih chuan min hip theitu tur thil dang a awm tawh lo, unaute u. A hip ve chu lawm ni he Cross hian a van mawi em ti ro. Cross a khai kana ka awm hunah mi zawng zawng ka hip dawn. Lalpa in he Cross ler a mualpho ta khai kana awm hmang hian kei pawh hi min hip ve ni. Ka van lawm em. Unau, Cross hian a hip ve che em? Kan thinlung sak tak hi he Pathian Fapa in ngaihtlawmna ropui tak hian min hip hram rawh se. Rawmbunga chang 14 khan tirhko in ti hian min hrilh a. Mi pakhat tih mawh avang khan mi tam tak chu mi sual an lo ni ta a. Chutiang bawkin mi pakhat thu awi avang khan mi tam tak chu mi fel an lo ni ang. Hallelujah. Hallelujah. Hei hi sawi leng u hmiang. Adama mi pakhat bawhchhiatna avanga chatuana thihna hmabak kan ni mai hi a fair lo ti an awm thin a ni. Pawm thiam lo an awm thin. A ni thei dawn a mi. A ni sualna avanga mi sual kan ni vek mai hi. Kan pawm em? Pawm lo a theih lo. Han pawm lo chhin tum chhin teh u. Krista tel loin thil tha tih han tum chhin teh u. Adama sualna avangin kan sual chiang khawp mai. Sual ti turin tuma zirtir kan tul lo. Naupang chu lo sei lian a, tuma zirtir loin sual kawng a zawh mai. Adama bawhchhiatna hian kan tel chiang khawp asin. Tlan kan ngai, chhan kan ngai. Adama bawhchhiatna avanga misual kan lo ni vek ang tho khan Lal Isua Krista thuawihna avangin mi fel kan lo ni ta. Hallelujah! Hei hi ni chanchin tha chu. Chatuana chanchin tha chu. A van ropui em ti rawh u. He lem te hian en ta ila. Cross ler hnuk chat tep tawh Pathian beram no kha. Messia ni tih kha mi sual a ding lama khen ve khan a hre ta tlat mai. Engmah a sawi ngam lo. Chhandamna pawh dil ngam lo. Isu i ram i thlen thlengin min hre reng rawh aw. Tawng dangah chuan Isu i ram din tura i lo kal leh hunah min hre reng rawh aw tih kha hriat rengna cho nia dil ni. Sual ngaihdamna pawh dil ngam lo, sual a inti lutuk. Mahse thinlung hmu tlang vektu Pathian chuan kha mi suala khan a sualna lo inhmu a, Pathian beram no hnut chak tep ah khan nunna awm a ni. Cross ler an kheng a, a hnuaia puithiam te, sipai ten, mipui ten an au khum a. Mi dang mah ti dam thei lo mah in ti dam ang piang. Tichuan kan awi ang chu cross atang lo chhuk se an ti. An au khumna leh an deu sawhna zawng zawng chu Kristan ngawi rengin a tuar a. A tawrh mai bakah ka pa ngaidam rawh. An thil tih sual an hre lo a ni. Tiin amah ti boral mek a nunna lak sak tum a. A rawng thei ang ber amah sawisa mek tute tan a la tawngtai thei ni chu chhandamtu chu a van ropui em ti rawh u. Chu Krista dawh theih zia leh ngil neih zia hmuh khan mihring a ni lo, Pathian fapa ngei a ni tih kha he misual hi a hmu ta hlauh mai ni. A van ni hlawh em. A thi dawn darkar a chatuan nunna chang ta. Paradis ai lut ve dawn. He chhandamna chang ta hian unau te u, chatuan nunna kan chan theihna turah hian kan thil fel tih pakhat mah a tel lo tih hi a van chiang em. Chhandamna hi a thlawn a ni, a ringtu apiang te tan a thlawn a ni tih hi a van chiang em. Thil tha ti tu rengmah thil tha ti a nei hleinem, suam hmang a ni a ti rawh u. Sualna avanga tuar a ni. A thian hnenah a sawi kha, Keini zawng hremzia reng kan ni. Kan sual em alawm. Sual pawl a sim hman hleinem. Enge thil tha tih engmah tih a nei lo. A sual mek laiin an man a cross ah tih hlum tur a tuar mek a nih hi. Chu chuan chatuan nuna lo chang ta a nih chu unau teh u. Chuvai helai hmun a lo kal te online atanga lo tel zawng zawng te unau duh tak teh u. Tun dar karah ngei hian Pathian fapa Beram no i ai aw ka ai aw thi chu ka tan a thi ni tih i pawm phawt chuan ka pawm phawt chuan thil fel tih engmah a nei lo pawh khan Lalpain chatuan nuna tunah hian min pe nghal a nih chu Pathian ming fakin awm rawh se. Chu aia chanchin tha enge awm tawh ang? Chatuan chanchin tha ni a van hlu em. Sual man chu thihna ni sia. Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Isu Krista zarah chuan chatuan a nunna ni. Chatuan a nunna ni. A thlawn in Lalpan he nunna hi min pe a van hlu em. Chatuan nunna hi a thlawn thil thlawn pek a ni a. Simna pawh hi Pathian thil pek thil thlawn pek a ni a. Ngaihdamna pawh hi thil thlawn pek a ni. Kolosai tian min hril bungkhat chang 14 a tirh ko in amah ah chuan kan tlanna kan hmu a ni. Kan sualte ngaihdamna chu ngaihdamna hi Krista ah khan a nih chu unau te u. Keimah nih hian ngaihdamna a awm lo. Ka thil tha tih vang te, sual ka lo sim vang ngaihdam ka ni lo. Ngaihdamna chu Krista khan Pathianin min lo pe daih tawh Kalvari tlangah khan. I pian hma ka pian hmain ka sual ngaihdam lawk a ni tawh a. Chu chu ka rin rual khan ka tan chu ngaihdamna chu a tak a lo ni a. Chu ngaihdamna chu min lo hriatthiam khan sual sim duhna lo nei ta thin a. Krista hnenah kalin Krista in chakna pen sual a lo sim tir ta nih chu. Chu Krista chakna zara sual simna chu Bible in kan simna angin min lo puan sak a ni. Krista lo in engmah keimahni a thil tha chhuak thei a awm lova, tih thei pawh kan nei lo. Engkim engkim mai Krista ah vek a ni a. Krista zara kan chan vek a ni unau teu van hlu em. Kan sual ngaihdamna Krista, kan felna Krista, chatuan nunna Krista, sual simna Krista ah a nih chu Isua fakin awm rawh se. A van hlu em, a van hlu em. Hei hi ka sawi nawn leh deuh. Saka zakua 68 kum khan December thla ah US nula tleirawl kum 17 mi Barbara Merkel an tih chu misualin an man a ni. A pa kha real estate broker a nih avangin sum tam tak a nei ni tih an hriat avangin he nula hi an kidnap an man ta a. Thlan khur an lai a, nung chungin khur chhungah chuan an muttir a. Kuang an siam sak an la an la khuh lo an la chhilh lo va. Tiang chuan thah mai turin a pa hnenah lehkha an thawn ta. In fanu hi chumi darkar chumi ni chumi darkar hma ngei a in rawn tlan loh chuan kan that dawn a ni tih kha thu an va pe ta a nih chu. Pawisa engzat nge an dil? Dollar nuai nga an dil a ni. 1968 kum khan. Vawiina chu 1968 kuma dollar nuai nga hlut lam chu tunah chuan 4 million a ni. Mak ta duai li a nih chu. An fanu chu misual kutah a awm. An chan loh chuan a thi mai dawn a ni tih kha nu leh pa ten an hre ta. Engtin nge an tih ang? An in ngaihtuah buai in ring em? Ngaihtuah buai lo. A rang thei ang ber khan an dil zat nuai nga chu an buatsaih ta rup rup mai a. Misual an fanu mantu te hnenah chuan an va hlan ta a ni. Tichuan an fanu chu him takin an kutah hruai haw leh lo ni ta a. Lawm avangin mittui nen an inkuah an chhungkuah chuan lawmna dar a lo ri nih chu. An fanu tana cheng nuai ngan sen khan ui reng reng lo. An rilru a pawh awm lo. An fanu chhan chhuahna tur nih chuan nuai ngai tam pawh a dil sen pe mai dawn a ni. Unau te u. Chutiang chiah chuan nang leh kei pawh sual Satanan min kidnap ve a. Chatuangna boralna min hruai luh a tum a. Chu chu Pathianin phal lovin. Min rawn tlan ta, i rawn tlan loh chuan tiin Pathianin min chhan chhuah loh chuan chatuanin kan boral ve dawn si a. Enge chhandam kan nih theihna atana thil tu chu lo ni ta. Sual chhan chhuahna tur chuan sual lo thi a ngai ta a ni. Tirhkohte pungli chang sawm pahnih a sawi ang khan midang tumah hnenah chhandamna a awm lo. Van hnuai hming sak zingah min chhandam tur hming dang reng a awm lo. Krista lo chu min chhandam thei an awm lo. Van tirhkohte zingah pawh min chhandam thei tumah an awm lo. Krista min chhandamtu, min chhandam thei awm chhun chu chatuan a pa nen inthen lem huamin i tan leh ka tan nun a rawn hlan ta a. Setana kut ata, Setana min kidnap-na ata Krista hmangin chhanchhuah ka lo ni leh ta. Hallelujah! Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang chuan hetiang hian zawl neiin min lo hrilh ta a ni. In bawhchhiatna te chu chhum chhah mup tih bo angin ka ti bo ta a, in sual te chu chhum tih bo angin ka ti bo ta bawk a. Ka hnenah lo kir leh rawh u, ka tlan tawh cheu a ni. Lo kir rawh u. Krista tlansa teh u. Online tang inkhawm lo tel zawng zawng u leh naute, Krista tlan tawh i ni tih i inhria em? I sual simina hnenah kir mai rawh. Pathian tai ni tawh, Setana tai ni tawh lo. Krista thisen hluin min lei tawh. Pathian fa kan ni leh tawh. Chu chu a ring apiang te tan a tak a lo ni nghal mai ni. Kan ring dawn lo mi? Kan thlang dawn lo mi unau te u? He chatuan chanchin tha hi a ropui em em a tawp khar nan hei sawi ta ila. Lal Isu Krista lo thawh leh khan ka ngaihtuah thin a. Tun hma chuan ka hrethiam lo. Engati nge a ser rawn thawhpui le? Zirtirte hnena rawn inlar khan Kei chu a serte ka deh kher loh chuan titu thawm a kha awm tlat mai a. Krista'n a hmangaih em avangin thawm a awm lai ngei erawh in lar leh ta. A lo dek ta ngei mai, a nak te lo zen tir Krista'n ka Lalpa leh ka Pathian tiin chibai a buk ta rawp mai ni. Ringhlel tawh lo. Kan ngaihtuah ngai em? Tun hma chuan ka hrethiam lo. Engatinge Isua lo thawh leh chuan maw? Ser nei miah lo lo thawh mai loh le. Nang leh kei chu Krista hnen kan thlen hunah chuan ser nei miah loin van kan lut dawn asin. Vanduaina avanga hliam tuar te, natna hrehawm tak takina a tihchhiat Pathian fate, Ropui tak kaithawn ni leh hunah chuan sual hliam hma reng reng kan taksa hian kan kaw chhungah a ni emaw, pawl lam lang thei kan vunah hian a ni emaw, sual hnu hma pakhat mah lang loin van kan lut dawn. Krista erawh chu a sarih kum khuan a putlang dawn a nih chu unaute u. Engvang nge ni ang le tih ka ngaihtuah thin. A chhanna chu hei ni tlat mai Bible-ah kan lo hmu nia. Chhandam fate nakinah van khawpuia kan luh hunah Lal Isu Krista i hriat ang ka hriat ang a hre ve lo khan tel dawn. Krista pian hma thi chhandam ni tur thuthlung lui fa ho te, Krista cross a thih hre ve lo te, rinna avanga inthawina lo buatsaih thin Pathian fa tam tak te, hnam tin chitin a mi Krista hre ve lo te, Krista avang chauha chhandam ni si te khan Krista ser van an hmuh hunah khan a ngaihna an hre dawn lo. Nang leh kei chuan Krista ser Bible-a kan hmuh tawh avangin van kan thlen hunah Krista ser kan hmuh pawn kan hre mai dawn a ni, ka tan a tawrhna a ni tih kha. Chuvangin he thu hi mi thenkhatin an zawt dawn a nih chu Zakaria bung 13 chang rukah hian. Tin, mi tuin emaw a hnenah, I ban inkara hliam te hi enge ni? a ti ang a. Tin anin, Hengte hi chu, hengte hi chu ka thiante ina ka hliam a nih hi tiin a chhang ang tiin Lal Isua Krista taksa hliam awm te kha engvang nge tia zawttu an la awm dawn a ni. Chutih hunah chuan Lalpa Isua in nang helai hmun i lo thlen theihna tura ka tawrhna hliam hma ni hi tiin A la chhang dawn a nih chu unaute u. Krista ser hi lo reh tur ni sela chu thlan atanga hnehna thihna hneh lo thawh leh khan a reh nghal tur kha a ni a. Ser nena lo tho leh hian chatuan leh ser a pu tlang dawn a ni tih a ti chiang lutuk tawh. Hei hian van khawpui kan luh hunah, lei thar van thar kan chen hunah pawh Krista ser kan hmuh apiangin chu lai hmuna ka lo thlen ve theihna chu a ser vangin a tawrhna vang a ni tih kha min remind tu a lo ni zel dawn a. Lalpa Isua Krista chu kan hmangaih zual zel ang a, a hming fak chu nuam kan ti zual zel ang a. Kan tan a ni chu chanchin tha chatuan chatuanin a ni dawn a, chatuan chanchin tha a ni dawn a ni. Naupangte te Krista'n a hruai ang a, puitlingte min hruai ang a, a serte kan hmu fo dawn a ni. Aw, van khawpui mi thianghlimte zingah kan tel ve hun tur a van nghahhlel awm dawn em tiraw u. Lemziak hi hmu pha lo mai thei. Heng a hmuh theihna hnung lamah khian mipui chhiar ser loh lemziaktu chuan tlim hmur maiin a ziak a ni. Mipui nasa tak tuma chhiar ser loh Johanan a hmu a ni. Chung zingah chuan kan tel ve dawn lo mi unaute u. Krista zarah tel ve theihna Lalpan min pe tawh a. Rinna mah kan pawm chuan kan tel ve mai dawn a ni. Chuvang chuan alawm New King James Version ami ka rawn la a. Chatuan hmangaihna in ka hmangaih che Jeremiah bung 31 chang bung 31 chang thumah khan chatuan hmangaihna in ka hmangaih che a chuvang leiletna in ka hruai haw che ni a lo ti a ni. Lalpa min hmangaihna hi maw unau te u chatuan hmangaihna lo min hmangaih chatuan hriat phah loh lei tui leh leilung re reng an din chhuah hma khan Pathian chu hmangaih Pathian a lo ni daih tawh a. Mihringte min siam hunah pawh ama nunna thap khawpin min tlan dawn a ni tiin hmain a lo inpe daih tawh a. A takin kan tan chhan angin min buatsaih sak zawh tawh hnuah a hnen min hruai thlen hnuah pawh min la hmangaih reng dawn a. Chuvang Pathian min hmangaihna unaute u chatuan a ni chatuan. Chuvang chuan chatuan hmangaihna ka hmangaih che ni a lo ti a ni. Indona ropui a ziak chhiarin kan thu ti tawp ang u aw. He thu hi ka chhiar thin. Chhiar nuam ka ti. In hma ka sawi fo tawh tiraw u. Indona ropui phek tawp kha ni. Phek hnuhnung berah khan chatuan kum in her chhuak zel chuan Pathian leh Krista inpuan chhuahna ropui zawk leh hausa zawk chu a rawn her her chhuah pui zel a. Krista hian a chatuan Krista hian a chatuan kan hun kan hman tur hi maw? Chatuan chuan chatuan dang a her chhuah sak pui zel dawn a. Chatuan kum in her chhuak zel chuan Pathian leh Krista inpuan chhuahna ropui zawk leh hausa zawk chu rawn her chhuah pui zel dawn a ti. Hriatna a pung zel angin hmangaihna te, zahawmna te, hlimna te pawh a pung zel dawn a ni. Kan hriatna Pathian kan hriatna lo chiang tawlh tawlh ang a, Pathian kan hriat chian poh leh Pathian kan hmangaih zual zel dawn. Vawiin hian Pathian kan hmangaih theih lohna chuan chu maw kan hriat chian loh vang a ni. Chuvang chuan Zohar a bung 70 chang thumah khan hei chatuan nunna a ni, nang Pathian tak chauh leh i tir Isua Krista hriat hi. Pathian hriat chian hi nunna a ni a. Pathian chu kan hriat chian chuan kan hmangaih zual zel dawn. Indona ropui chu tawp ta. Sual leh misual ten awm tawh lova. Meidil hmangin misual zawng zawng ramhuai sual Setana Lalpan hal ral vek tawh. Sual reng reng awm tawh lo. Isua Krista leh Setana indona pawh lo tawp ta nih chu. Thil siam zawng zawng chu tih thianghlim vek a ni ta. Thukhat vuah a lungrualna leh lawmna chuan van leh lawmna chuan van leh khawvel chu khat a. I chhiar ho rual hial teng u hei a tawp ber chu. Ektam te ber atanga khawvel lian ber thlengin engkim mai chuan thil siam ngaithiam lo thil nung leh nung lo te pawhin an mawina khuh loh an lawmna famkim nen Pathian chu hmangaihna a ni tih an puang ta a ni. Hallelujah! A van ropui dawn em tirh u. Ektam te ber Pathian thil siam te ber atangin a lian ber thlengin thil siam zawng zawng ten Lalpa a chawimawi tawh dawn. Sual leh sual hnu hma zawng zawng universe pumpui ata Lalpa in a ti boral tawh dawn a. Thil chhia reng reng hmuh tur a awm tawh dawn lo. Mawina hlirin a khat tawh dawn. Chuvangin Pathian thil siam zawng zawng te chuan a te ber tanga lian ber thlengin Pathian chu hmangaihna a ni tiin an puang tawh dawn a ni a ti. Pathian chu chatuan hmangaihna a nih chu. Chatuan hmangaihna in ka hmangaih che a, chuvang lailatna in ka hruai haw che ni min tih ang khan chatuan ata kha Lalpan min lo hmangaih tawh a, chatuan tawp nei lo thlengin min hmangaih zel dawn a ni. He hi ni chanchin tha chu, chatuan chanchin tha chu. Unau duh tak he chanvo zawng zawng hi a thlawnin Krista ah Lalpan min pe a. Chu chu kan chan theih nan ka thinlungah lalna chan a duh a ni Krista in. Chuvang chuan thupuan bung thum chang 20 ah khan ngai teh kawngkhar bula dingin ka kik hi. Tu pawh ka aw hria hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang, ani pawhin a ei ve ang tiin ka thinlungah Krista'n lal a duh a, i thinlungah Krista'n lal a duh a ni. I lo hawn mai dawn lo mi? A thuchah kan sawi te Lalpan malsawm rawh se. Amen.